Umm a tawp nan aw tukin hi ni 24 inrinni zingkar a ni a ah chei khamah hian champhai ah kan phei dawn hu kan thlenna kha a pahlira te in kha a ni a tichuan tihian ah hei thingkung lian nalh deuh deuh hi a tam a chuan tah hian phul hi kan ruai chhehna kha a nia ih lei a ni lo va tihian hnim a to vang khan a nuam em em a chulai saw basketball court kha a ni a tichuan tihian a khawthleng hi a nuam em em mai a ni tihian maw hei hi nimina tiau lam kan kal aw aw tiau umm kan va en na ah refugee raltlan ho vel awmna kha a ni a umm tihian nuam em em mai a ni kan ngai dawn khawp mai bulfek zawl hi a nuam kan ti lawmah khaw in kal a e apa nen balu in zuk phur a ni maw zingkarah umm hei balu phurna hi an nei vek mai a ni lpk ah tipper hi maw umm balu an phur a champhai ah an ti ral thin a tan an khaw in to der zia kha kan hria kha khitah khian ah khilai kawr tui thianghlim em em mai kha liter nuaih nga kha a tunah phei chuan chaw ai tam kan dah pel leh tawh te a ni min khan an vcp khan chuan umm tihian in tin in tisawn an herh haw thei mai a ni tihian connection hi tihian an herh haw thei mai a mahse tha lah chuanin kan khar ve zeuh zeuh an tia umm tukin zingah hian tihian dar kua leh a chanve. A ri dawn a kan hmanhmawh lutuk lo va, muang changin chawi khamah Champhaiah kan phei dawn a ni. Kan va ngai dawn cheu ve a pahlir aaa naupang hian nuam an ti keinin nuam kan ti bawk a, kan thlenna hi nuam em em bawk a, nge changtunu kha che deuh char char a. Umm hei fridge te pawh hi nei lian teh mai nia chuan hei an thil dahna tha ka tih bawk a aw haw aw haw umm a leh ding zawngin ka chhin daih ang ta sia umm washing machine nen geyser nen hei an filter te hi changkang em em mai a ni filter te pawh hi maw ti hian ti hian herh haw hei herh chhuah theih per per ti hian geyser nen washing machine nen ang vek kha nia. Umm pangpar te hi nei nalh a ni hei chu master bedroom khan kan hawng lo ang hei maupuan kan hawn tur umm t v te pawh flat maw flat t v vek nuam em em keini kha tikhian inchungah khian kan mawi inchungah pawh toilet a awm vek a nuam em em a ni hei hi a pahlira fanu upa ber Becky nia e Jojo khawnge. Aw le tihian chaw kan ei anga kan duh tawk ang umm kan ngai dawn em a ni ni bul vek khua hi a nuam em em mai sia aw rawn bye bye ru le baihte aw kan duat leh te hian nalh nuam an tih a nia umm champhai kan pheng a champhai kan leng kual leh anga Pathianin rem a tih chuan kan tum dan chuan champhaiah zaninah kan riak anga ka pute te an awm a tin kan pa chhungte ho an awm nual bawk a mahni khan u. U Mona kha eng nge han awm kha a ka u aw Mina i deputy director ah eh aw leng chhuak nghal turin kan inring inthlang ngai tawh lo turin eh duh leh che han tang a rei lo lutuk chuan chhang te kan kang leh phawt dawn nih chu hetah hian rei lo te che khamah ahh Aizawl a ahh D P D P N A R ah tiraw U Mina i kha a awm U Mina kha D P N A R ah a ni kha a awm kha maw maw e I N P R ah maw e elo U Muanpuia nu te unau zinga upa ber umm. Ze ZK Sanglura IAS hmasa kha ania boral tawh a chu chu ka MIL te unau zing upa ber ania an fate kha Mina kha INPR ah Deputy Director in a awm a chuan Mona kha tunah hian Champhai ah officer in an sawn thar bawk a engchen nge awm kan hre lo chu chu tlaiah Uzami te Champhai ah hian ka nu nau chu ka mother in law nau Nuvuli te an awm a ahh Uzami phei chu an ahh VC lamah te pawh ih VC member ni lai nia chu chu tlaiah chaw lo ei ru an ti nghal a ka pute te inah phei chuan a tu zingah chiah chaw kan ei theih hmel a ni ka pute ah hi champhaiah ka hming min phuahtu hi a awm a ahh min ngai em em bawk a chu chu tlawh rem dawn sia. Umm Champhaiah zan khat kan riat ang a, chu U Muanai te ho nen chuanin U Zami te Nuvuli ka nu nau ka mother in law nau Nuvuli fanu U Zamin ih vawiin tlaiah hian chaw ei min lo siam sak dawn a chuan ahh Champhaiah zan khat kan riak ang a, naktuk zingah Pathian zar dam te awm chuan a tuk zingah Sunday ah chaw ei khamah ahh Biahte ah kan phei leh dawn a ni Biahte hi ka nu te pianna khua a ni a. Ahh an unau hi inthum an la awm a a bak zawng chu unau pakua an ni a a bak zawng chu Aizawl lamah umm an pem fel tawh a chuan ahh a remchang si a kan tia tin ka u hi hei ahh ka sister in law hi umm kan rual kan hei kan rual a kal a ni a a monu hi biah te khuah a lo ni ve leh chiah bawk a chu chu a monu nu te ahh nuchhami te kan tlawh nghal dawn a ni. A chhan chu tun baka tlawhna hun remchang a awm lo va, chutiang chuan hun remchang tak mai ih ih Pathianin min pe a, office lam te chawlh te kan la fel bawk a, chuan hmanhmawh vak lovin tihian vawiinah chawikhamah champhai kan peng a, champhai zan khat kan riak ang a, Sunday ah ah biahte lamah kan phei leng a, kan tum ang chuan Sunday zan kan riak ang a, Monday ah Aizawl lam panin kan lo haw dawn a ni. Umm. Ah dawt tak ang aw.